COVID-19 kan soi le thinang soi abang ei thei dawn lo ani hi thingtlang khua pawh COVID-19 in min zawh bik lova min run ve mek zel ani hi post masalamah te kan soi tawngin bia te khawtlang puin COVID-19 vain har sat nan tawk mek ani tih kan hria a thu kan dun danin tun thlengin mi somni chuang positive hmuh chuah an ni tawh ani heti lai hian bia te atanga kilometer som pathum emaw vel lek a hla East Lungdar khua te pawh COVID-19 chuan bawh kan bik lovin East Lungdar khawtlang chu a chin bui ve mek bawk a shikai ni in ring hlelte mi pali September ni hnih sang ni som ni pakhat khan test an ni a van dui thlak takin an lo positive ve hlo ani tichuan vuin September ni thum sang ni som ni pakhata mass screening nei ni in sample za somli pahnih test ani a van dui thlak takin mi som positive hmuh chuah ani tichuan nimina test tawh nen an vain tun hunah hian mi som pali hmuh chuah tawh an ni East Lungdar khua te hian khoi atei nge hri an kai ti hian ngei tu ho chho dawn ni la hei hi mi mal in tih hming chiat tumna lam ani lo tih mino hriat sak turin thlir tu te ka ngen cheu ani kan soi tawngin bia te le East Lungdar hi khaw in hlatlo te ani a chhiat that thila te in kalpawh zung zung thin an ni bia te khua COVID-19 adar ani tih hriat ani khan East Lungdar khua bia te khua na thok chu in rin hlel thil thua test ve ngal ani a van dui thlak takin alo positive ve hlo ani chuti rolin positive hian East Lungdar khua contact alo nei man awangin heng a contact te test an ni a van dui thlak takin an lo positive ve bawk ani tin chiat tawh na awanga in kalpawh an on nual awangin heng awang te pawh hian alo darh chho ani ve thei bawk ani East Lungdar le a chhehvel khua te hi in hnaih te an ni a East Lungdar mai ni lo leng mual cheng seilak thlengin tun hunah hian fim khur tura in chah ani East Lungdar le bia te COVID-19 positive vei zong zong te dam thoi turin du sakna ka hlan cheu ani tin zoram hmun hrang hranga he hrin a tih buai natnak khumamu zong zong te lo dam le thuai theihna turin hring nun channel chuan duh sakna a hlan a cheu ka channel te milo subscribe sakula video te milo like sak zel turin thlir tu te in khawngei na ka ti le